icon star Lalrosanga chuan nizan khan Mizoram pona amasaberatan Pune Mechaloncha a performa are sahi Pune changaron som tu Dream Alliance ten ven himna chatak anpek noya chatak azahin ama lom tu a fence tam takte azu oitle nehle ani kan video masalama kan soito angin are sale a unaw pate pani hian thotan ni khan Pune an thlenga thole ni zana performing vo in ni lai ni hian aizol anron let le ani report ngaihnawm tak kan ngaihthlak ma in mamo ilo om tak hlavin mizo herbal product ke fang te kut chuak ram muldam doi che sang sang mitam takina anlo dam pui to chin hi en chiang ve chin lok te ang mizo herbal product ama saber hi jigal ni in pumpui ulcer le long chokong long le internal bleeding nei ta na cha ti ania pani na HP rope galphing le mi ta lungte om ti som thei acha don hle mai zun thi le zun kong nai om ta na cha ti te ania zopan plus ti sen sang zun thlum chop thalo mit liam cancer le thin lama har sat na nei te tan palina pilex pail lama har sat na nei te tan farti ril lama har sat na nei te ek lama har sat na nei te tan ginox chul lama har sat na nei tan urifer mai duk le allergy nei tan neural nerve lama har sat na nei tan ti te ania hetiang kan soinat na sang sang nei te khat chuan mizo kut chuak ram muldam do hi in lo try ve du ani chuan Zarkota stock point Lui Ortho Solution Lalboy shopping complex sa nga event thai ani a an phone number kan tar lana hian in lo be mai donia chuan ani hian aizol chung mai baka Mizoram pon thleng po in an thon thai ani chu ole kan hel thui to lawang zandar kwalo ni chuan Pune mizo om tam tak te nun phung chu achi ai ru ve to via wangle a chen te chu na achangala bang lo ten ni phei chuan monga hol ang sek ani to inarin oma a chan chu khopuya nge chuan mi puite icon chuan bia thu phun khat a che sak lak don wangani phaya chuan mi reng in darkar som borvel na an tho tlang puya wangin na ban atlai chin si a chu wangin mechalon chi zandar ko a hon ni ma se are sa perform hun ture ro mi pui tam jok ron thlen khom hun tura ngai zandar som pakhat vel ni tura ro man ani reng ani ti chuan kulaya live performer nget tak an lo nei zai thiam em mai chuan are sa lo lan ma chu mi pui local khom te chu za hin alo oya chu ti lai chuan nula rual chelo zet mai te an lo lu tran ta supa karlawa mechalons chu akhat ti tareng mai ni lenga na thoke ti lo chuan ha po soilavin an star mu ngei tum chuan an ron kal khom ta mup mai le abikin nula ho chu an ron chelo tak zeta Mani dewa mizo film release na aka kalve jum te khamin ti she chuak rum thei khami chuma kan model chelo tak te ang mai khan Pune kan mizo nula te in cheina chu achang kangin an ron che Hollywood life zai maya ti chuan dar som pakhat ani chuan achang tu pa chu aron in lanta mi puiten lo au tuarin an khek tuar ani bera akut mor voi khattal de sham tum te chuan an phar dor mai shil non kan ngai lo Heval to na hian an lu ai ve hlom chiang ani ti chu kan mu thei vek an dem om biak la ve fence train cut crazy zual de utelaka ero are sa bodyguard den anti tur an hailau khop mai ichala kapen kor don chemoni timia silavin polite takin kuangchin nor pel de te chu anlo dang thiam ema video masalama kan saitak angkhan bodyguard anei chaboka boina lian tham kheng lavin tu po mai chuan hun nuam em an mangti kan hu thayani tun borwa ka khovela an tu oper mu an ne boka Sumia tana entry cheng sang khatan pek te po chu manhla ti luat wanga a ai tam pek bel du te po an om hialin ania karin ni afu chiang rem emasin
Chuan zai chot lai thla lo lak pui tum la an in dot le chara life lo en tu te zinga comments lama changa a ke kham tu ang chol tir tor u ran ti lop lop tok la bo lo Ti chuan hun enge mo chen hlim taka zaya hunan man nuwa Pune mi pui te chuan chu zan kham om lo zet mai chu mel tha iliam do nem ni ti in ui tak chunga an thla alo ngai ta apui lo tok to ro se keini po in ai kon lai khan kan thalel em chungina lom le kan lo tha ve tho kham khop nok te chu zufa bik lul su se helama po du khop kan la mu bik lo ti te chu Mizoram lama fence chen khat teril ru ani nge yang le heti la hian comments lama ero khatia kan du ron luai Lalrosanga berin khulama bia thu azu che tak sia chuan be sei phak ba ka khulama offense ten an borna sata deu le anek na deu ni an chat wange ni Mizoram lama RS offense te thik thu a chetariau mai le ama chibai tuma an lo ban sup lai te chuan helama changa lo ham strict emin alle peka chuan glove ka present to ang lo ti te o glove sipai to ang ro sang lo ti te an om no ka thalak pui to ma an han bor to la in helam fence changin social distancing kha ngai pui mo sham te u lo ti to kan om bok
input som vek palange ti te lo ho tir to mai ra o ti te le a chaw to ang ron thon ho to mai ra o ti te ama awanga comments atam hle a an ma ni lo du ngoi ve thau tu te tan chuan mang an rum na tur khopin Pune lama ares chantu te hian an lo nor na sa ve box si nen helama fence te kan lo hlau thong rum po hi a om viau thave chuti rualin chen khat chuan ares te una vin ram hlataka namdang kara po mizo Christian nun dan moi anzulan tir tlat thei chu an lo fak le ani Everybody come in the front, we want to click a picture with you. Everyone put your hands up. ti chuan zan lai dar som pani vela chuan jela Lalrosanga le a unau te chuan gat te ven na hnuaya metal launch chu an chua santa a Tàn xiết bụi tốt parking lắm ạ. Cái anh uống cốc mày. Cái cho anh mấy feedback chứ. Tàn xiết bụi tốt mình parking à, anh zaran đã salut tuga thut đâu hun point này này nè. Sao em? Chào là Phải không? Mày đâu có lẽ đúng em Pune anh cậu là sao thế này? Cái tôi cho cái nòng cá thiếm tổ. Nang mấy nòng cá thiếm tổ mà. Cá thiếm tổ. Thôi đó point nó sum một chuan thla tốt vậy cái này thôi. Lại cái relax. an thenna hotel lama let le in thutha chol po thalel lei theilavin anin siam le zunga jingdar ni vela chuan airport lampanin an chuak zui le ta ni Pune chang hian jingdar ruka Kolkata panin an thlok chuaka Kolkata a hian chol le deuh datin chanudar khat le chanbe a aizo lampanin an ron thlok chuak le a ti chuan tlaidar thum vel khan tluang takin Mizoram an ron thleng le ta ani Pune Mizo le he events chim tu zong ten kanji aresa du luat wanga pot som vek lava dam taka Mizoram lam fen sita na min lo la khek sak sham hi alom ema ron hote se helama lo bor vele hutila ni mailom nge ni avei nu isong te reng ni Mizoram me poimin ti boya fence te nek boy ti vel mai hi chu atwar ve ngat mai tur la ni enge alar viau te ei ti to mayang o lipstick môi đỏ son xuyên sâu ống mộng cây dòng tất hiếu những thầy lâu cây dòng tất hiếu những thầy lâu phụ chiếc lông mòn ai bỏ lệ chân suy tuy nè suy lúc na tung nghề mày
Milarta News Channel hi ilo subscribe lo ichuan lo subscribe nge don ne